Sawmpakua atanga 34. Keu kim e, keu kim e. Tan thei e. Tin, Juda fapate Era leh Onana, Era leh Onana chu Kanaan ramah an thi a. Tin, Juda thlahte chhungkaw kal dan chu hetiang hi a ni. Sela thlahte Sela ho, Pereza thlahte Perez ho, Zera thlahte Zera ho an ni. Tin, Pereza thlahte chu Hezrona thlahte Hezron ho, Hamula thlahte Hamul ho an ni. Heng ho hi an chhiar dan anga Juda fapate thlahte chu an ni a. Heng hi an chhiar dan anga Isakara fapa te thla te an ni a, zing ruk sangli pathum an ni. An chhungkua khuain Zebuluna thla te, Sereda thla te, Sered ho, Elona thla te, Elon ho, Jalila thla te, Jalil ho an ni. Heng hi an chhiar dan anga Zebulun ho thla te chu an ni a, sing ruk zanga an ni. An chhungkua khuain Josefa thla te, Manasea leh Ephraima, Manasea thla te, Makira thla te, Makir ho. Tin, Makiran Gilead-a a hring a, Gilead-a thla te Gilead ho an ni. Heng hi Gilead-a thla te an ni, Elizera thla te Ezer ho, Heleka thla te Helek ho, Asriela thla te Asriel ho, Sekema thla te Sekem ho, Semida thla te Semida ho, Hefera thla te Hefer ho an ni. Tin, Hefera fapa Zelofehada chuan fapa te nei lovin fanu te a nei a. Zelofehada fanu te hming chu Malai te, Nogai te, Hoglai te, Milkai te, Tirzai te an ni. Heng te hi Manasea thla te an ni. An chhiar chung te chu 50 20 7 an ni.